ole ngai thatu te chi bai le ve kule man lai hian ferry terama hian school pakhat hi a oma chu school a chuan ferry zong te chuan ferry tak an ni hmai in an magic te man dan tur an zir ma chak phot angai ani ferry nula mel thatak mai ar tai po chu magic school a chuan midang te ang bokin akal ve a zirwal pui ho jinga chuan athiam theibikin talena nei thabik em a chu wangin ferry dang zong te chuan an ngai changin ama angni ve chu an chak thin hle ani ama ero chu artai chu mi chapo tak mai ni in ama aya thiam theilo jok te chu a mu chitin an thian ni po adu ve ngai reng lawa achan chu anni ho chuan engtika ma an chanpui ve theilo tura ngai in mamo po ama mo ngai mi in a jing lawani ti chuan ferry zirlai zong te chuan ferry tak anni theido nem ti an fiana hun tur chu alo thleng don ta a chuta chuan an ti tur chu an zawai chuan mishing te jinga kalin an magic thil ti thena hmangin mishing te chu chanpui an ngai na la ya an chanpui anga an mi chanpui te chuan an thinlung zong in an lomna ferry te ne na chuan an lan tir ani chuan an zirla ya chuan an pa china alo ni anga ferry tak an lo ni to don ani arta in mishing te jinga a chanpui tur chu lalfanu ni in a hmel tha em a athil ti tur chuan artai chu mishing te khovela chuan akal ve ta a lalfanu ka chanpui tur chu anu shonin na takin a hliamanga chu vele chuan ke in a hnena chuan lalfapa ka kaltiranga lalfapa chuan a thinlung zong atanga mangai taka a fo vele chuan lalfanu chu alo dam chuak le mai don ani ti chuan lalfapa nen chuan an dam chung zongin lim takin an cheng dun to ang ti in ati dan tur te chu alo chuang to vela ma chi a tak a thil om dan le alo chuang to dan chu alo in ang lo na samaya arta in a chanpui tur lalfanu chu excel ni in sual thiam le huai sen tak mai hi alo ni a midang te laka chan ngai tur chi alo ni reng lo mai ani artai chuan lalfanu excel hi a chanpui theidan tur chu ngai to in hun rem chang alo chang rana ma che lalfanu excel hi chuan in be thiamin ama chu fingin a chak em mai bok si a ami be piang te chu a hne zel bok si wangin artai tan chuan han chanpui na hun tur reng awom theilawani chu wangin artai chuan aningin angai dan ani lo hle to a nikhat chu lalfanu excel hi chuan athil zirte a practice zone huwa chuan a pindana chul hadam turin alut ve ta a chu vele artai chuan alo zui ve ngal vata ma che chumi tumpo chuan lalfanu artai chu in chunga alu vele chuan a pindana lutlang ngalin a pindan kongka chu akal ta dai maya midang tu ma a pindan chunga chuan alu ve thei talawani chuta je chuan artai do theina in atlin talawa pindan chunga chuan a magic thil ti theina hmangin arukin alut ve ta a lalfanu excelin a pindan akal tla chan le engthil chi ange ati chu hriat nge atumani lalfanu pindan chunga valo chuan athil hmu te chu alo be se ang alo ni reng lo maya lalfanu pindan chu rong sen dang veka chei ni in amoi em tura alo ngai la yin arin lo dan tak mai in lalfanu pindana chuan thil hlo om le magdang dai tak mai te chu alo om thup mai ani arta in makti taka in renglai chuan lalfanu excel hi chuan tharau lam thil in thoina te abua chai ta a lalfanu excel hi chuan achunga chuan manruwa enge mote dalu atum mek lai chuan artai chuan thil om dan chu adik don lo ni in a hretatlat maya chu wangin lalfanu excel in thoilai chu lo ti buain du tok ro lalfanu I thil ti hi a thamya lawani tia soin a magic thil ti theina hmangin excel in thoina thil te chu awati puak dar ta vek mai ani lalfanu chuan thinrim tak mai hian nang hi tu nge ni engtin nge ka pindan chunga hian ilo lu thei zu
chuan engtin nge ka thil ti lai te minron ti buai ngam zawk ti in zawna tam tak alo zawt ngal mola artai chuan engtin nge shem hun kongka te hun itum ngam zawk ti in alo zawt let ve thunga lalfanu chuan ka zawna kha min la chang mi alavania alo ti ve le a artai chuan arta I kani a kan thil zirna chuan englai po in athiam theiber kani reng thin ani chuan helai hmuna hian kalau kalchan chu inushon laka chanhim tur cheli lalfa pa ne na in hmu tir tur chein ani ti chuan ka chanpuina che wanga thinlung takai lomna ilan tir huna chuan ke hi ferry tak tak kalau ni ve thei to thung don ani ti in asoita a lalfanu chuan mundik lawa ilo kalani chu ke hian nushon kanei reng reng hleinem chuan tulal papa ma mu ka du mia lo bokani areng thuwa ke hian I chanpuina kamamo lo ve ti in alo changa artai chuan tak mu tuna khan a hun taka ron chanpui lo cheni lang chuan jamhwai chual kha lo chuakin atina don che chin chu nang hian I thiam mia lo ti na emni alo ti a lalfanu chuan ole ani chuan min lo chanpui awangin kalom hle mai engpo ni che tuna chuan kalbo torole alo ti a artai chuan chu thinlung chung ril taka changa lomna animi alavani chu aya ro pui jok chu ilaka chang hian ka be se ania alo ti ve le a lalfanu chuan ka thinlung zonga ilaka hian lom turin min du ani chuan kanu alo le theina turin min chanpuyang che ati a ti chuan artai ne na chuan kumtam tak liam ta a thilthleng zong te chu a hril chan ta ni chungkha chu lalfanu excelinu le midang ten ramhuai no chuan na an tho mek lai chuan ramhuai pakhat chuan vandwai thlak tak mai in lalfanu excelinu chu shem hun lama a hnuk lut ve hlau maya chuan lalfanu exceli chu atilungai em a anu chu aladam nge ya ajina wangin anu omna shil thei tur tharau ko chua dan tur azir reng thina hun rei tak a bei fe nuwa chuan anu chu tharau chual ten an hreng betani ti a hre chuak ta ni chutiang chu thilom dan chu alo ni a lalfanu exceli chuan kanu chu ka zon chua theina turin akal kong min shil thei tur tun thleng po in mi tu ma kala she thei lawani ma se tharau chual ho te laka tang chuan kanu chu chan chua nge ka du bok si khonga in nang hian min chanpui thei angem ti in artai ne na chuan asoi le ta a artai chuan chulai munakal chu thil hlom le hau tak mai ani don ani ti sheturin ka du che ni areng thuwa tuna chuan chung tharau chual ho te chuan inu tharau chu an lo e zo vek to mai thei chin chu ko chu ingai tua tel angai bokani alo ti a lalfanu exceli chuan min chanpui thei don lovani chuan helai hmuna chang hian chuak vat mai ro alo ti tuara artai chuan ole acha e ithil ti wang chuan ichunga hian thil thalo alo thleng ta ni po in ke hi chu min dem thei hau lawang itana hla om thei don ani ti pu ka shil lok vek to che si a alo ti le a chulai hmuna chang chuan kalbo tumin amejik tiang chu man a han tuma ma se magdeu main amejik tiang chuan na athok thei ta reng lo maya chu artai chuan makati in ashil hai hle a engthil nge thleng ta hi kawan shi thiam lo em nichin maya na sa taka ka mana wang khan alo chiat pha ta ni nge yang ati a lalfanu chuan apui ka ti hle mai ma se ferry dang te an chanpui na dil turin I kau thei thawang chu ti ro alo ti a artai chuan a teu lo mai ferry zinga chuan a thaber kani a chu wangin midang te chanpuina kamamo ngai reng hleinem alo ti a lalfanu chuan ma se chutiang po chu ni ma se la tun din hmuna kha chuan du thlan tur dang ine chuangin alang tlat lawani alo ti ve le a artai chuan kong dang pakhat ala om thei ani mishing te tharau e zo thin tu tharau chual te chen na hmuna magic tianga oma chulai hmuna chuan ka kalmai angai ani magic tiang zong te hi
chulai hmun atanga an lak vek chu ani renga ma se chulai hmun chu ka thlen huna chuan thlarau sual hmel chezet mai in kanun na hi min lo lak sak mayang ti ka hlau bok si engtin nge mo ka ti don le ti in mang an hmel tak mai hian a han soi le a lalfanu chuan keiman ka chan pui theyang che nang a hian ka chak zo ka wangin ramhwai sual te hne thei tur po in ka chan pui don che ni ma se ka chan pui che aya chuan chulai hmuna chuan kanu min zon chhuwa pui ve thung tur ani ang chu thai ti em engei ngai dan ti in artai hne na chuan alo soi ve le a hun engemaw chen a hanin ngai tua wang nuwa chuan artai chuan lalfanu in a rut anga ti chu arem ti ve ta ni ti chuan shemhun kongka an lu theina turin manrua chulang te a han zong khoma vanei tlak tak mai in lalfanu pintana chuan a manru mamo tur ang zong te chu an lo kim vek maya a manrua tur te a ti fel vek nuwa chuan thlarau lam thil in thoina te chu abua chai ve ta a kongkhara an lu ma chuan artai chuan lalfanu exceling un na ma chuan amit tui a han fartira lalfanu chuan khai engatan nge ni ti in alo zota artai chuan thlarau chual hote hian thil siam tharle theina power an neya feiri te mi tui hian chu an siam tharle theina power chu ati khotlai thei don ani ti in alo changa ti tur tu zong te an ti fel vek nuwa chuan an pahne chuan thlarau sual te chen na an kalna tur kongkhara chuan an lu dun ta ni chulai hmun chu an thlen vele chuan thlarau sual te chuan an rim lo hria in be turin an lo kal ngala lalpanu exeli chuan angun na mang chuan lo be in chu thlarau sual chu na takin a hliam ta a ma se an lo rin aya na sada in chung thlarau sual ho te thil ti theina chu alo na cha hi alo ni a thlarau sual chuan a hliam te chu ti dam le ngalin lalfanu exeli le artai chu be turin a zui le ta a hun engemaw chen chu exeli chuan lo be let ve ma sela rei tak chu alo dang thei talawa hun hlawm ber mai an ma chon lai tak chuan vanei thlak tak mai in puan ba chi ban me che pakhat hi chulai hmuna chuan lo kalin a hun taka lalfanu exeli le artai chu ramhwai sual laka tang chuan aron chan chuak man ta hlau mai ani chunu chuan lalfanu le artai chu tlan chiat puin in pakhat magic po in aven him huna chuan alu pui ta a thlarau sual chuan a thei tu pin be ma sela chu magic po chu apal tlang thei lawa wangin thinrim takin chulai hmuna tang chuan akal son ta ni in chungan lu fel nuwa chuan chu me chemak danglam tak mai an mani chan chuak tu chuan apwan bi lai chu hlipin ani na dik tak nen chuan an ma chuan aronin lan ta a ama chu lalfanu exeli no chu alo ni reng mai hi alo ni a lalfanu chuan hlim tak mai hian anu chu avako a iladam hi kalo ring renga chin kanu ti in lim em mai in anu hnena chuan a han soya anu chuan excel enga tinge helai hmuna hian ilokal ti in alo zota lalfanu chuan kanu hun rei taka chang to in zon mu che tumin ka thei top kalo chhuwa thin to a iladam nge ani ti ka hria chuan nuwa phe chuan zon mu nge che hi katum ru hle ani ti in alo changa anu chuan khatia thlarau chual ten min hnu bo nuwa khan helai hmun hi ka hmu fu ta hlawa feiri in magic thil mu min pek zara chuan thlarau chual te laka chuan ka him thei ta a ma se helai hmun atanga tlan chhuwa dan tur hi ka hre chuang si lawani ti in exceli chu a shila lalfanu chuan kanu chumi chungchanga chuan lungai na tur om to love he hi feiri arta ye ani a keini hian magic thinga tanga magic tianga lak theina turin kan chan pui ma sapho tanga chumi hnuwa chuan kan lal ina kan kerle theina turin ani hian min chan pui ve thung don ani ti in anu chu alo shil vel le a lalnu chuan ma che magic thing chu thlarau chual ten uluk takan vena wangin kan chunga hian thil thalo atleng jok mayang ti ka hlawani alo ti a artai chuan
Tharau sual chuan keima hi min lo be ma sangei do na nang ni hian kalaka tanga shuai pen in lo tumanga chuti chung chuan ke in magic tiang chu lo lak man ngei kalo tum thung do na ni abak zong chu keman ka chin fel thei vek mayang alo ti a ti chuan lalnu chuan ti dan tur angai tua ta a ama chuan artai kor chu ha in lalfanu excelinen chuan magic pho tang chuan an tlan chuak don ta a Tharau sual chuan feiri rim chu lo ria in alo zui ngal vata lalfanu exceli le anu chuan in zui tir zelin magic thinga tanga hlataka chuan an hruai bo ta dai mayani chu vele chuan artai chu in atang chuan lo tlan chuak ve ngalin magic thing omna lama chuan atlan vele ngal vata ma se magic thing chu a han khoi vele chuan Tharau sual chuan arim chu lo ria in alama chuan aron tlan le tatlat maya artai chu beitumin avapan zela chu ria in lalfanu exceli po chuan alo zui ve ngala Tharau sual lakatang chuan artai chu humhim tumin artai phen tur chuan ama chuan alo ding tatlat maya ni chutia lalfanu excelin alo dan chung chuan artai chuan a magic tiang tur chu azong hu thei ta hlawa a magic tiang mang chuan chu Tharau sual chu olcham te in athunun thei ta ni ti chuan artai chuan exceli le anu chu mishing te ko vela chuan ashwai kir le ta a lalfanu exceli hliam te chu a magic tiang thil ti theina mang chuan ti dam a han tuma ma se a hliam te chu alo na sat em awangin a ti dam thei ta reng lo maya chu chuan artai chu a ti she omin alungai em a keima chau chuan ka ti thei don lawa ang hle mai feiri dang te u min lo she theim in tran puina kamamo ni khongain helai hmuna hian lokalin min lo tran pui theangem ti in a han soya feiri dang te chuan a o chu lo ria in mit khapkar le ka chuan chulai hmun chu an ron thleng ve ngala arta in an tran puina ngen ve ta chu mak an titlang hle a ente u tunge kan tran puina min ron dil ve ta hi kan zinga thachung chuang ber mai khai ni rom ni an ti a artai chuan ni e ke hi ka chapawin in chunga kanung chang kha amoi lo thin hle ni ti po ka sia ni ma che khongai in min ngai dam sham ula tun tum chau hi chu min tran pui ve turin ka ngen chewani ke hi chu min tran pui chak lawani po in helal fanu khungai thlak tak mai awang chau hian min tran pui sham turin ka ngen chewani chumi aya chuan eng thil po ka chan ngai don ma chela kapum vekang ti in an hena chuan alo soya feiri zinga pakhat chuan ole eng po chu ni chela helal fanu hliam hi itidam ma chaphot tiang u alo ti a helal fanu hliam hi itidam ma chaphot tiang u alo ti a ti chuan an zawai chuan tang rualin lalfanu exceli hliam te chu an ti dam sakta ni a topa chuan artai chuan a hna chu zo fel ve in lalfanu exceli le anu hne na tang chuan thinlung taka achungan lomna chu adong ve theita a mi te an har san na tran pui tu feiri dik tak ni na chu alo nei ve theita ni chu ta tang chuan artai chu midang te chunga ain lulingin a chapo le to ngai reng lawa mi tu po hian in momo hun kan nei vek thina ni ti te azir chuak ve to boka chu wangin in ngai klom tak le ril rungil nei tak chungin anun chu amang chho ve ta zelani